Kanal pa iso Krista mingin amasayin chibay ule. Hey kini rengun lama chuan COVID-19 in kai chona wangin voini po hi kan renguna komor lama kan hau cha in mukhoma athayang anga pathian beho tura ti kan niya maro chu kan boruak tharwang hian kan thulle ta ati chon hei internet lama te thu se theina hun kalo nei le ta ni engpo ni se kan pathian chu engkim chunga thu nei tu ani wangin heng natna frileng lo thleng reng ta po hi athonin athen tir don lo ti hi repotila ti chuan kan thriata ka du le chu ringtu te hian he COVID-19 ka hi kan hlawem hlawe ani chuan he kan hlau na hi pathian kan rin lo wangem mi ni love he kan hlau na hi thil tha ani pathian khongai na wang zo ka ni ti hi in riat ka du ani chu enge a chan ti chuan heng hlau na kan nei pathian in min nei tir te po hi adu lo zong kan ti lo na tur ani zo te chuan pathian in he khovela nungdam tura min dua nunna hlutak min pek te po hi poisa lo taka mani in ti lum hial te po kan tum lo na turin heng hlau na te po hi pathian in min la nei tirani chuwang chuan kan hlau na te po hi tak taka chuan akhongai na wang ani ti kha renon le thevila ti chuan he COVID-19 na wanga lungai na te mang an na te hlau na te kan lo nei ani pon engkim chunga thu nei tu pathian kan nei pathian ne na itlulu thawang u te chuan mi ring thin lung renga soi the lei the lo pathian thamon na chuan pathian in min thamon anga atana aro puina tana min man thaina turin ke pen tharnen min pen tir do nia te chuan mun ranga ule naute he COVID-19 na wanga lungai na le mang an na tok zong te in chunga pathian thamon na le kai hruai na dum takhi lo zero seti kha karon soi masaduni ole tuna Chandamna Bo Thei Em Chatuana Nunna hi kan hlau Thei Em ti chungchang karon soi don ni Chandamna Bo Thei Chatuana Nunna kan hlau thei ti zirtir te chu Armenian annia chung te chu engko hran te hinge anni ti chu kan soi lo mayang engwange Chandamna Bo Thei Chatuana Nunna hi kan hlau thei tia an zirtir ti chuan luka bungria ta bu chit the tu te kin thu lali sona min thril hi an khiat thiam lo wangani luka bungria chang som pahnia lali so min thril hi karon chiarange luka bungria chang som pahni atangin tin kongdungami chu thurre to te hi an ni tin diabola chu alokala an oi lova Chandam anni thailo nan an ril ru ata chu alak sak thi ati ole heta Chandam na chu an chang zeta an hlau le ti ani lova Chandam na an chan thailo na turin chan chin tha an hriata kha an ril ru mi kha diabolan aron la bothin ati Chandam na ati ra tang to khan an chang lo hrim ti na ni chu Bo Thei ti na ni lovin chang som pathum na tin pial tlep chunga mi chu heng mi hi an ni an khiat vele thu chu lom taka pom te hi nima sela zung reng an nei lo rei lo te chau an oya khem an ni hunin an ban san le thin ole hei po hi Chandamna chu an chang zeta Chatuana Nunna chu an nei zeta an kal san le an ban san le ati ani lawa zung reng an nei lo ati chu chuan enge alam lal isu an nei lo hrim Chandamna pian tharna kha an chang lo hrim Chandamna chanchin tha chu an hria tha po an ti ti chuan in khom na te po ain khom thin nuaman ti hlasak te nuaman ti thuril tuin fiam thu te atho anoi za te asiam thiam le lek phei chuan in ngai thak nuaman ti an kal thin an ngai tha thin an in khom thin ma se an thin lunga zung reng akai lo lali suwa an nei lo wangin thleman ni in an ban san thina ti khang ringtu Christian angan lo om te kha an ban san thin ati ni chu chang som palina
tin nim ling nei zinga tla chu heng mi hi an ni an riat nu in an kala dam chung khosak lungkham na te hausak na te nomsak na te chuan adi pa an ra puitlin thin lawani ati heng te po hi chanchin tha chu an ria a ma se an ra puitlin theilo ati tharau ra kha an ma ni a chuak lo rimani chu Chandamna an chang zeta Chatuana Nunna kha an chang zeta an hlawani lo arra a om lo rim a chan chu pianga om lo wangin an pian thar lo wangin ara chua tur a om lo ti min thrilani hi chang som panga leitha ami ero chu heng mi hi an ni rel rufel le tha in thu an ria a an vong renga chel takin an ra thin piang thar dik tak chu ni engwangin nge rel rufel tak le tha thu chu an ria an vong renga chel taka an ra thin ti chuan pathian nina apian thar tir wangin thinlung thar tharau thiang lim chen chilan ni awangin tharau ra te kha aran ra chuak jok thinani ole zohana bung thuma pian tharna chungchang lal ison min zirtir kan ennon le chuan min pian thar tir tu chu pathian ani a pathianin apian thar tir to te chu apian lo tir le to ngai lo pathianin apian thar tir to te chu Chatuana Nunna ape Chatuana Nunna chu Chatuana dai ani te chuan min kum thum chung Chandamna achanga kum thum nu a chon a bo san le ani chuan kum thum dai Chatuana Nunna nei ni lovin kum thum dai Nunna alo nei ve mai ani chu ni china lali son bu chi the tu te kin thua min thril ang khan lali suwa kha an lo nei lo hrim Chandam an ni lo hrim wang zo ka ni te chuan a kum nga chung lek Chandam ania kum nga nulama chuan a hlau le a kal san ani chuan kum nga dai alo nei ve mai ani chu Chatuana Nunna an nei ni lovin chung te chu Johanna thon khat bung ni chang som priata min thril ang te hi an ni Johanna thon khat bung ni chang som priata khan engtin ngai min thril ti chuan kan zinga ta an kal chuaka ati Johannan mo khang ring tu der ho kha Chandam ni lo Chatuana Nunna chang lo ho Christian ring tu anga lo om ho kha an chuaka ati an chua na khan kan zinga mi an ni lo zia chiang takina lan tirani ati chuwang chuan Chandamna achang zeta a bo san le akal bo san le ti te hi chu atira tang khan an lo chang lo hrim piang thar an ni lo wang ani chuwang chuan ani pian thar na chung chang ka soya po khan piang thar mia lawin sa kho roi tu lu ber po ni thai piang thar lawin Sunday school zirtir tu te po ni thai piang thar lawin pastor te po ni thai lom John Wesley po kha piang thar mia lawin ro bola chua kha ma se Bible study group te aron kala khata che kha ni kha piang thar na po ve ni piang thar to amo tia kalbole te chu an pian thar lo wang zo ka ni Chandamna an changa mo tia kalbo san te chu Chandamna kha atira tangin an lo chan lo wang zo ka ni ti hi Bible in min zirtir dan ani Chandamna abo thei ti zirtir te zinga hianin ring tu dik tak piang thar dik tak Chatuana Nunna nei an omangem om te renge ani chon engwangin nge Chandamna abo thei Chatuana Nunna kan hlau thei ti an rin tlat ni ti chuan petera thon ni bung thum chang som priata min thril ang deuh hian kan lalpa le Chandam tu Isu Krista khongai na le hriat na hian an la than len lo wang ani ti hi kai ka mu da ani an rin lo wang le Chandam an ni lo wang ni lovin ole Chandamna Chatuana Nunna omzia kan lalpa Isu Krista min zirtir hi ilo thlir non le lokang u Johanna bunga chang som ni le pali mi hi Johanna bunga chang som ni le pali
lali suan ti hian Chandamna Chatuana Nunna min pek a Bo Thei lo zia le a nge zia hi ti hian min threlani Zohana bunga chang som ni le pali ti tak mevin ka khila cheu tu po ka thu ria a mitir tu ringchuan Chatuana Nunna anei to thiam lovin a om lova thina ata a chuaka Nunna a alu to zo kani avan ro pui em Chandamna Bo Thei Chatuana Nunna kan lau thei ti reng lali son min zir tir lo ti tak mevin ka khila cheu ati hi lali so min zir tir reng hi thu poi mo fekani ti tak mevin ti tong kama man na le lek phei chu thu poi mo lutuk kan riat ngei tur thu takani heta enge min hril tu po ka thu ria a mitir tu ringchuan ati hei Chatuana Nunna anei mai thei atopa abei changa ati chang chuan atopa chuan Chatuana Nunna anei mai thei ati lo Chatuana Nunna anei to ati hallelujah anei mai thei ti lamani lo I bei chang wanga atopa chang tur ni lova I nei to ati ni hi te chuan hei engtin nge min thil zom le thiam lovin a om lova ati zona bungthum chang som le pariat na kan en chuan fa pamal nei chun ring lowa pia chu tu na pangin thiam lo changin an om to ti a ring tu te ro chu tu na pang hian thiam changin kan om to engtik kheng dai tur nge Chatuan kheng dai turin male chu chuan heta enge min thril le thiam changin kan om to a Chatuana Nunna kan nei to a chu mai ba ka thiam chang kan ni to a thina ata a chuaka chu thina ata a chuak to tharau lama mit thi kan ni na tang khan min tinung to a min thi tir le to lo thina ata a chuaka Nunna a alu to zok ani Nunna a alu to zok ani engtin nge Chandamna hi Bo Thei ti hin zir tir thei ti hi ka gai to thina makat ti thei anei to thiam changani to thina ata achuaka Nunna a alu to vekani hi chu kan lau le thei amo teu lau mai Chandamna kan ti Bo Thei kan lau thei ti zir tir te hian pathian thu tiam hi do theya kan pu ni hi poi te wania hi pathian thu tiam do theya pu hi sual lian takani chawang chuan Chandamna kan ti Bo Thei kan lau thei ti zir tir ho hianin loman min pek tur chinga mi hi engza tak dong ve theyang chau mo loman dong tu tena loman an lak laya kut beng tu aro chonin tang thei te pon ni ma na pathianin ati pian thar to ta chu engtika ma Chandam lovin an om don lo Chatuana Nunna min pek to hi engtika ma pathianin achu sak to lo a Chandamna Chatuana Nunna chang tu po chuan engtika ma ati bo le thei to ngai lo engwangin mo Chandamna kan ti Bo Thei lo zia Chatuana Nunna kan lau thei lo zia chu kan von that tura pathianin min pelawa ama von thata min nei tir zo kani FSC bung khat chang som pathumi lo enang u FSC bung khat chang som pathum na ama chuan nang ni po thu tak thu in Chandamna chanchin tha chu in ngai tha ka rin po in rin nu in ama chuan tharau thiang lim tiam chuan chin cha in om kha chu pathian ro pui zia faknan ama ta ngei tlan chua na turin kan ro lua na tura
zakhamna ani ati ole ta khan enge asoi chandamna chanchin tha kan thria a ti chuan chu chandamna chanchin tha mang chuan pathianin atharau thiang limangin minti piang thara ti chuan minti pian thar chuan engtenge lo thleng kan hnunga ka soitak izakela khan ennon le ang nakina kan ennon le don nia ti chuan tharau thiang lim chuan min chin chia ati tharau thiang lim min chin chia om zia chu pathianin atta kan ni zia min chin chia na ni pathianin atta kan ni chatuana arolo tu tur kan ni ti chu engtin nge min chin chia ti chuan tharau thiang limin min chin chia chu tharau thiang lima min chin chia na chu tu nge thiat thei cái manin kan thiat thei em thei lo kan thei lo zia chu FSC bungli chang som thuma hian ti hian min hril le ni FSC bungli chang som thuma ti hian min hril tin pathian tharau thiang lim chu tilungai su tlan nani atan chuan ama chin chia in om kha tlan nani atan chuan ama chin chia in om kha tlan nani chu enge van rama min ruai thlen hun tur thiang lor alo thlen hun tur thiang lor ma kan thi ni pon tharau thiang limin min chin chia to tharau thiang lima min chin chia na chu pathian ta pathian fa aro lo tu tur kan ni zia min chin chia chu engti kheng dai tur nge van ram kan khen ma lo chu min chin chia ni chu Chandamna Bo Thei ti te engtin hian nge kan ngai thei ti hi makka ti thina ni tharau thiang lima min chin chia na chu tu nge phel thei tu manan phel thei lo achang tu pona phel thei lo midang ponan phel sak thei lo chu bang chuan chatuana nunna ti ani chatuana nunna chu chatuana dai ani ani chuan tharau thiang lim chen chil kan nia chandamna kan bo san theya chatuana nunna kan lau pal thei ani chuan tharau thiang lim pathian nen chuan threm mun kan tlang amo a teu lo mai chu tharau thiang lim chin chia tharau thiang lim min chen chil na kan chunga tharau thiang lim chu tunge no chuak thei sual kan ti chan te hena chuak em chuak lo ani chon sual ti po poi lo ti na mi ni lo ring tu dik tak ani chon sual a hian anung rengai lo kan ti to kha thon khat zohana khan Chatuana Nunna nei mani le mani in en fi akhiat theina tur kha lo en non vele te tharau thiang lima chin chia kan ni na chu pathian ta pathian fa chatuan ro lo tu tur kan thi huna van ram kan kai zia tur pathian chin chia na ni chu bang chuan Chandamna Bo Thei ti te hi chu chandam an ni lo wang zo ka ni ti kha I hrenon leang u ani chuan chandam ni to chatuana nunna chang to ring tu dik tak piang thar dik tak te hian chandam ni in rin hlel thei ani em thei e ring tu dik tak piang thar dik tak te po hian chandam an ni hi in rin hlel an na an nei le thin ani chuan chandam ni in ring hlel ilo ni chuan enge iti tur ti chuan Isua Krista thutiam hi ennon lero Isua Krista thutiam khan in ngadro Isua Krista thutiam chu enge ni china poron cher to ka Johanna bung nga chang som ni palite Johanna bung thum kan riat lar em chang som paruka tanga som parete te chuan Johanna bung ruk chang som li le pasari te ti tak mewin ka hrila cheu tu po aringa piang in chatuana nunna anei to li rani chuwang chuan to ti aman na hi kan hlau thei lo a bo thei lo ti kan hriat na tura pathianina lale sona alo man tir tong kam du om lutuk mai ani Chandamna Bo Thei ti zirtir te hian heng te an hriat thiam lo wang zo ka ni
Bo Thei ti chuan zirtir na an Tibo du bia lo eng wang mo ti chuan Bo Thei lo wang ani Chatuana Nunna nei lo ma ni in en fia khiat theina ka sarmon te po ka hei kala da renga heng te po hi lo en non le ro chandam ni hi ma ni a in khiat thei pathian in kan in khiat nge ya du wangin zohana thon khata hian chandam Chatuana Nunna nei kan ni zia keimani kan in en fia kan khiat theina turin mani in en fia na turte zohana thon khata hian min thrilani chung ta chungun takin lo clear le la chandam na hi Bo Thei lo zia kan lau thei lo zia chandam nei te nuna thil lo lo ra chuak te kha enanga chandam ni lo palang ti hlau na te van rami thleng thei lo palang ti I hlau na zong te kha atikia manga thamuan na in pathian in a thuam jok don che ni chuan Chatuana Nunna chang piang thar tak te chuan a thu pek te zom na nun an nei a zom fam kim lamani lo ring tu dik tak te thin lung chung ril taka andu ber chu a thu pek te zoma nun hi ani chu tiang nun ini chuan Chatuana Nunna chang to engtika ma bo to lo tur tharau thiang lima chin che ini ti khalo riang che pathian in min pian thar tir lai khan thin lung tharau thar min pek mai ba ka athu pek te kan zom theina turin tharau thiang limin min chen chila wangin athu pek zoma nun hi kan du perani amaro chu kong le lama sual tak sapua kan la ni wangin sual te kan la ti thei kan ti fo te chuan ring tu dik tak te chuan athu pek te zom nanun an neya athu pek te zom turin an pe na ma se thil an ti sual thin amaro chu thil ti sual ma sela suala khan annung rengai lo chu piang thar lo Chatuana Bo Thei to lo Chatuana Nunna nei lo te in an lo na chu ni Chatuana Nunna kalsana bo san thei anti ho te hi chu an nei lo wang zo ka ni ati rata khan nei lo wang zo ka ni ti hi I khenon le mol te ang u piang thar dik tak te chuan pathian pek thin lung tharau thar an nei mai ba ka tharau thiang lim chen chil an ni awangin englai po an du bar chu athu pek zoma nun hi ani Izakela bung som thum le paruk chang som ni parukatanga som ni le pasari kha ilo ennon le lokang u Izakela bung som thum le paruk chang som ni parukatanga som ni pasari Izakela bung som thum paruk chang som ni le parukatanga som ni pasaria pathianin apian thar tirte chunga athil atna thote ti hian min thrilani lo cherang thin lung thar ka pe ang chewa in chunga tharau thar ka da ang in ti sa ata thin lung anga sak chu ka labowanga thin lung ti sa anga nem ka pezo kang cheu tin ati thin lung tharau thar min pek na chan chu hey chang som ni pasari a hian tin in chunga ka tharau ka da anga ka dan siama te ka len ti rang chewa ka thupek te chu in vonga in zomang a thupek te kan vonga kan zom theina turin tharau thiang lim min chen chilani chu ring tu dik tak le tak ring tu suak in an lo na chu ni ring tu dik tak chu pathian pek pian thar pathian in min pian thar tir khan pathian pek thin lung tharau thar kan nei mai ba ka tharau thiang limin min chen chila wangin athu pek te zom theina kan lo nei ta zo kan ni te chuan ring tu nuna tharau ra zong te po hi kan thei wang le keimani mi hring lama kan chakna le kan theina wanga ron ra chuak ani lawa tharau thiang lim puina zara ron ra chuak te zo kan ni chu wang tak chuan ani a chuanga piang in lalpa chu chuang ro sen lo ti ni ma ni theina wanga rin omna te beitang wanga chandamna a topa chang thei tura in zirtir te hi chuanin pathiana hen an lom turang hen an lom thei ngai lo engwang mo an thei wanga an ngai tletalom
chuan FSC bung ni chang so ma po khan thil thati tura Isu Krista a siam thar te kan ni ati thin lung thar min pe a te chuan adan thu te kan zom theina turin tharau thianglim a pui tu tur min pe chu tharau thianglim chu chatuana min chen chil tura min pe ka ni zia zohana bung som palia po khan la li suan chiang takin min thrilani chu wang chuan thil tha ti tura thin lung thar nei piang thar to te chuan enge kan ti ang sual kan ti theiam ti thei sual tak sapua kan la Nunna wangin amaro chu sual ti na nun kha kan nun dan turani to lo te chuan thil tha ti turin tang fan ro bei fan ro Ringtun nun hi pathian in miti sakmai anga khongai na wangani tia thuan zo le thut ringot po kha ni lo bei tang ro ti tang ro chu ta chuan engai lo hriat chuang ti chuan iti thei lo zia khai lo hre chua ka nga pathian ni ma mo zia khai lo hria nga pathian a itlulu tolanga ti chuan tharau thianglim pui na zara adu zong nun kha ilo zom thei tolanga tharau ra te kha inuna alo ra chuak zok donani chandam tlak lo te chu min chandama mangai tlak lo te chu chatuan mangai nain min mangaya amanen vanrama chatuana cheng dun tura chatuana Nunna min pe ka wang hian chu chatuana Nunna chu abo lo wang ni lovin kan thu lo chatuana Nunna min pe ka wang zok hian lomna soilei thei lo wangin athu pek te zoma nun hi kan lo tum zok thin ani rom bung riat mangin chandamna Chatuana Nunna hi abo thei lo zia kalaron soi zom le don ni ole Chatuana Nunna min pe a bo thei to lo tura tharau thiang lima min chin chia tlat tu kan lal pa le chandam tu Isu Krista le pa pathian chu chatuanin fakin omzel ro se amen.